ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bil lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome thon thu boxes bonus kan ngai thadon ni voina chuan baka he thon thu I kan cher hianin ngei to mai ka neya pa hote na thokani tin chuak thin an lo honga ha in ti em te hi ka ngei to an ni hianin in lama an nu pui te lo om hi eng thil nge an lo ti thin thi an ngei to ve ngai mo ti te min ngei to chua tir mai mai a chu telek chu a bultana kalan sei tel ve mai ni kan thon thu ngai thak tur hi pasal in ngak tu a tan ngai ti ani man la hian papakhat hi a oma englai po hian soisel tur hi a hria anu pui chuan eng thil ma ti dik theilowa angai reng maya tlaya alo ho in an na tur a hre em renga ha chang thiarin a ribon pon mai thina anu pui chuan ka du lai thinrim mai lo la I fel em kha naptuk chu kan hna in thlengila leile turin ka chuakanga nangin in lo ngak la atia a pasal chuan rotna thatak ni na hria chu rotna chu a pom zong tak mai ani thu a hril ta ni atuk jing ma taka chuan anu pui chuan chem kom ala leilet ve tur te rual chuan chuak ta anin lei a le lai chuan a pasal chuan in ngak pa in lam hna a tho chu angai ta ani ama saberin bong nu te atanga batar siam phot chu atum ta bong nu te a cho phon lai chuan a chhol hal reu meya in noi pindana chuan a chuk ta chuta thing barelami zu chu thlit chhuah tumin a honda chu alaka a her honna tep avo don lai tak chuan chunglama chuan vok chauka a alut thom hi a hreta a chuta man mo takin chauka lampanin kailona chuan barrel tep laking rang chung chuan thei anga chakin a tlan chhota a bong hu te her lai chu vok chuan alo ti khobo ang ti a hlau hle maya ma se a han tlan thlen chuan vok chuan a batar siam nu tur chu ti bonwai chunga alo ding hi a han muta chhuat lai cream lo bonwai me te chu vok chuan ngu khrui pa hian alo nur ther kwal vela chuta chu pa chu thinrim na in alo khatta a thinrim em wang chuan azu dana barrel lampo chu a thei ngil pha hi ala a thei anga chakin vok chu a ta pon lama tlan chiat atum lai chuan kongkabula anang chinga na tok mai hian a chhir nok maya chulai hmuna la chuan vok chu a thi tangala chu vele tep alaking rengani ti chu a hre chhuak ngala in hoi pindana zuk thlen le chuan zu chu alo bozoba farkhatte po bang lo chuta bong hute da na hmuna chuan akal le ta batar siam na dei tur khop cream chu awa huwa a her le tanta a chan po zanri anei huna chuan batar chu an mamo tel don si ani chuti lai tak chuan an bong pui a hnute a sor thin chu a hnute a sor an sor thin chu bong in chunga lo omin chumi tu pum chuan eile in turte ala peloti a hre chhuaka chu loba chu an bong pui omna atang chuan phul omna chu a hle ti chu angei to chhuak ngala chu wang chuan anin chunga taktir mai chu thazok in aringa ni a chan po anin chung chu di a khu ni in himte po atro boka anin chaklam chu oi tlan deuh ania thingphel ado phei chuan ol sam taka bong chu a kai chho mai thei a in ringa ni ma se chu ti chung chuan a bong hi hnute chaw phon lai chu a kalsan thei mai boxi lo a chan po an no te chu bokwakin alo vil ve sek boxia ka kalsan ni chuan no te hian alo khoi kholo mai om sia ti in ngai to a ti chuan a bong hnute chaw phon chu a puwa ti chung chuan a chuak ta ma se a bong chu a tlat tir ma a tuipe phat tha in a hrele ta ti chuan tui thal turin bucket la tui chun chu atanga tui thal tur chan han kuna chutia tui thal tura tui chun chu ko tlanga han kun vele chuan abong hnute chaw phon na tang chuan cream te chu ron bo chuakin a dar atang te chuan ron luang tha tui chun chu chuan a bolut ta vek maya
zanre eu hun po alo di trep to butter la chu ala nei box hi lo porridge chum phot meng tin ai nge to a chu chu thaber na sia ti chuan bera tui da in mei chunga chuan a khai ta ati zo chuan bong chu angai to le a alo tlameng ti hlau hle mai a atlak vai chuan a kemo a ngong emote atliak thei mai don sia ti chuan bong hing tur chuan in chunga chuan a chawa freezen hmor le lama chuan bong ngonga hlinga a le lam chu mi khu chwa chuan a thak tha chu amal puya hling le a chet thoi ngaya a chan chu bela atui chuan chu a so bor to ni chuti line porridge siamna tur oatmeal la chu aden som phot alo ngai boxi ti chuan oatmeal chu adeng tanta ma se chu tia ngor taka aden lai chuan inchunga bong tlat tir chu inchunga tang chuan a tlat tamaya chu tia tlak pa chuan chu pa chu mei khu chhuara ma chuan a hnuk chho ta hroi meya chu ta chuan a han tang nget khop mai le ngala chu ti lai chuan bong pui ve thung chu lei tlatheng si lo hian lei si lo van si lo wa lo in khai them vela a chok thei si lo a chho thei box si lo ni chu ti lai ve thung chuan chu pa nu pui chuan a pasal local a ron ko hun tur lo ngak ngata tlai cho e hun ta e tia a ron ko a rin te reng nen a local box si lo a to pa chuan ngak rei to viau in en sia a ho tange nge ma se a va ho chuan an bong pui nat lo fashion lo in khai chu a mutamaya man mo taka tlan phein a chem kom ken chuan thui zen chu a tan ta ma se chu tia tan vele chuan a pasal chu me khu chho atang chuan atla thum tuk baya ti chuan chu nu chu in chunga avalu chuan a pasal chu luvit zonga porridge bela lo ding vu chu avamuta ani ole kha zong kha ni e ngei to chhun zama tan te po thakopang alo me